ngaih pawimawh zet mai. Rorelna dik leh tha awm phei tur chuan hemi sorkar inrelbawlna, administration, tha hi a pawimawh em em mai a. Hemi reform siam kher tura SEDP programme an dah vang hi a tha ka ti a, zui thlak niin ka hria a ni. Tin, chumi leh reng tlat chu Decentralization of Power and Function, Thuneihna sem zai, Ngawi nen ka sawi ni miah lovin tiang sawi hreh viau chu ka ni lain a, ngawi deuh an lo luh nia chuan kan khilai ve ang che u. Decentralization kan pu tena an han tih hi corruption hnuai bona tur kawngkhar kawngka inhawng lian pui ni dawn a ni. Ngawi nen ka ram dan chu Ka Chief Minister ka ti lo a, Cabinet dang sawi te ngei mai chu Super Minister ho hi ka va dik tawh em an ti asin. Pu Zira pawh buk nghut nghut hi hei. An hming ka sawi lo ang ni zawt lo ropui lekin. Cabinet Minister dang te pawh hei tunah hian Super super minister hi ka van ning tawh em an ti ni. Chuvang chuan hetianga rorelna dik a lo siam rem a, sum leh pa leh power leh development semzaina thinlung pu a thil phalna leh hmangaihna leh a tha duh avanga hetianga in ngaih loh in lo ngaihtuah chhuak hi In zinga tel ve awm tak a ni ka ti. Chuvangin Vawinia mnf lo kal khawm leh mipui lo kal khawm Vawinia hian Congress ram te pawhin lo kal a ka hria nakin lama lo lut tur. Tin, tawite te ka sawi leh duh chu. Ram ina mamawh em em mai pawimawh em em pakhat chu education hi a ni. Education ah khan ka thiam ang tawk te te in ka zir ve in leh ka ngaihtuah thin a. Education ah chuan mnf sorkar kha kan tluk lo chhiar hma a ni. Kan tluk lo. Vawinia hian sawi a hrehawm khawp mai. Single teacher khawp khawp khawpa ngai ve reng ruama single teacher zirtirtu pakhat chauh awmna tam lutuk. Education Minister te hi ka dem teh chiam lo.